Vawiin hi ni 23 December 2024 a ni a, tun tumah chuan Panama Canal chungchang nimin December ni 22 2024 a Donald Trump-a'n a sawi leh engtin nge Panama President-in a lo chhan let tih te kan ngaithla ang a. Tin, China-in engtin nge helai vel bawrah hian thuneihna a lo nei ve tih te kan ngaithla ho ang a. China-ina helai bawr vela thuneihna eng eng emaw a lo neih hi Donald Trump-a hian a ngaithei lo hle niin a lang bawk a ni. Panama Canal chungchangah hian Donald Trump-a duhdan ang hian Panama hian ti lo ta sela eng nge thleng ang? China an lo tel ve dawn bawk si a, boruak hi a alh nasa viau thei a ni. A hmasain Donald Trump-a thu leh hla leh Panama President-in a lo chhan let dan te kan ngaithla phawt ang a, chumi hnu lamah chuan China hian eng thuneihna te nge helai bawrah hian a lo nei ve tih te tlem a zawng kan tarlang bawk dawn a ni. Donald Trump chuan thu rorum tak mai a sawi chhuak leh ta a, hei hi Panama Canal chungchang a ni a, US President atana thlan tlin Donald Trump-a chuan Panama Canal-a fee tihhniam emaw US thununna hnuaia dah let leh a phut a. Central American ram huam chhunga American lawng leh sipai bungraw phur ten kal man to u chuak tak an chawi thin niin a sawi a ni. Nimin ni 22 December 2024 Sunday khan Arizona-a mipui pungkhawmte hmaah Panama-in fee a lak hi thil nuihzat thlak tak a ni a, a dik lo hle. He kan ram rawkna u chuak tak hi a tawp nghal dawn a ni, tiin President nihna a chelh hun thlirin a sawi a ni. A sawi zel dan chuan Panama Canal hi America economy leh national security atan thil pawimawh tak a nih vangin United States tan chuan vital national assets ang a ngaih a ni a, Panama Canal him taka siam hi US commerce tan leh Navy te tan a pawimawh hle a, Atlantic atanga Pacific tuipui inkara lawng kal vel hi nasa taka tih khawtlai a ni thin. United States hi canal hmangtu number one a ni a, transit zawng zawng zinga 70% chuang chu US lawng chawlhna hmuna kal emaw US lawng chawlhna atanga chhuak an ni a ti. Trump chuan he canal hi American ten sum leh pai, tha leh zung nasa tak senga an siam a nih thu leh US President hlui Jimmy Carter-a'n a thlak taka Panama a pek thu a sawi bawk a. Hemi biala Chinese te thuneihna eng emaw awm chu a ngaihtheih loh thu a sawi tel bawk a ni. Tunlai khawvela thil mak zinga ngaih Panama Canal hi kum 110 kal ta khan sumdawnna tan hawn a ni a. United States-in nunna leh sum tam tak senga a siam a ni. American mipa singthum sangriat zet chu a sak lai hian helai ramhnuaiah hian thosi seh vangin an thi a. Khatih hun lai khan Teddy Roosevelt chu President a ni a, naval power leh trade chungchang a hre chiang hle a. President Jimmy Carter-a'n office a chelh laia dollar khat leka a thlak taka a pek chhuah khan China emaw midang emaw enkawl tur ni lovin Panama chauhin a enkawl tur a ni a. Chutiang bawkin Panama-in United States, US Navy leh Corporation te Kan ram chhunga sumdawngte laka kaltlang man sang lutuk an chawitir tur a pek a ni lo. Kan Navy te leh Commerce te hi dik lo takin an lo dawngsawng thin a, mi dik lo lakah a tluk kan phal lo vang. Midangte hlawkna tur atana pek a ni lo va, keimahni leh Panama thawhhona chhinchhiahna atan chauh a pek a ni. Hemi chungchanga inkaihhruaina dan te leh thu bul bal te zawm a nih loh chuan Panama Canal chu kan hnena pek let leh turin kan phut ang. A zavaiin zawhna eih pawh awm lovin khawngaihin Panama official ten chutiang chuan rorel tum ro a ti a ni. Hetia Arizona-a American Fest-a Donald Trump-a'n thu a sawi hnu lawk hian Panama President Jose Raul Mulino chuan Canal square meter tin hi Panama ta a ni a, a ni chhunzawm zel dawn tih a puang a. Trump-a hming sawi lang lovin Mulino chuan Trump-a lungawi lohna chu canal paltlangtu lawngte fee chawi sang zel chungchang niin he fee hi mithiamten tluang taka he canal hman a nih reng theihna tur atana enkawlna senso atan an ruahman dan a ni. Tariff hi duh ang anga siam a ni ringawt lo a, Panama chuan kum tam tak chhung chu lawng kalna tih changtlun nan ama kut zal ngeiin canal hi a ti zau a. Lawng kal man tihpun hian hmasawnna thawhna tur sum a siam chhuak a ni. Panama mite hian thil tam takah ngaihdan hrang hrang an nei thei. Mahse, kan canal chungchang a nih chuan leh kan thuneihna chungchang a nih chuan kan Panama flag hnuaiah kan inpum khat vek ang tiin Panama President Mulino chuan a sawi a ni. Panama Canal velah hian China hi a inrawlh nasa ve em em mai a, hei tak hi Donald Trump-a'n a ngaihtheih loh deuh mai a ni a. Kum 2016 khan China leh Panama hian deal an siam a, million, dollar million zakua zet maiin Land Bridge Group an tih China rama mi company te chuanin Margarita Island chumi chu an control ta a ni. Tin, March 2021 atang khan Hutchinson Port an ti a, helai Panama Canal-a lawng chawlhna hmun pawimawh tak mai pakhat chu Hong Kong base CK Hutchinson lampangte chuanin an thunun ta bawk a ni. Tichuan, kum 2018 ah khan dollar 1.4 billion zet maiin he canal ah hian Chinese China lampang chuan lei an lo dawh tawh bawk a. Tin, dollar maktaduai kua zet chu gas atanga electric siam chhuahna, natural gas atanga electric siam chhuahna atan China hian hemi Panama tan hian a lo pe bawk a ni. Tin, Covid 19 lai khan February leh June 2020 ah khan Panama hianin tanpuina million, US dollar million hnih zet chu China lak atang hian tanpuina a lo dawng tawh bawk a ni. Hetiang te ni avang hian China hi Panama ah hian engemaw chen chu China hian thuneihna a nei ve tlat mai a, A inrawlh nasa ve riau a, Panama nen hian a inlaichinna pawh hi a tha ang reng phian a ni. Hemi anih avang hian hemi canal US tana lawng veivahna pawimawh lutuk mai hi Donald Trump hian thunun a duh a ni. China lakah hian a vai hian a tlu lut ang tih hi a hlau em em a, hemi avang hian tun tumah pawh hian Panama Canal hi neih let leh US control na hnuaia dah leh hi a duh em em a. A nih loh vek pawhin China hi in hnuk dawk zeuh zeuh sela tih hi a duh a. China hi Panama vela thuneihna nei lo hian awm sela. Tin, lawng vei vak US a bik takin US ram lawng vei vak te hnena khami kalman fee sang lutuk kha tihhniam a phut a ni. Khami an tihhniam thei lo a nih chuan a pawng lak sak mai ang tih te pawh a rinawm hle a. Tin, Panama hi an lo tang ve viau a nih phei chuan tharum nen sipai thachakna hmangin a hnehchhuh ngei chu a rinawm ta viau a ni. Panama Canal hi a pawimawh em em a, Atlantic Ocean leh Pacific Ocean inkalpawhna pawimawh tak a ni a. US tan phei hi chuan an Navy lawng te veivah zung zungna atan a pawimawh bik em em mai a, an national security atan thil pawimawh tawp khawk a ni tlat mai a ni. Panama ah hian rei tak tak te an lo ti ding thin ni te pawhin a lang a, fee te an lo khawn a, khatiang neuh neuh avang khan an lo ti ding thin a, hei vang hian lawng kal vel an lo ti khawtlai thin tiin Donald Trump hian a sawi bawk a, a ni ngei bawk a ni. Hei hi fee an lo khawn vel avang hian an ti khawtlai nasa thei em em a. He canal hi awm lo ta sela chuanin US Navy te tan hian a helna hi a thui dawn em em a, hetah Atlantic atanga Pacific kal tur te khatia vei vak tur khan a hel kualna a thui em em dawn a ni. Chuvang chuan helaia rang taka vei vah zung zung a nih theihna tur atan te fee chawi sang lutuk avang te hian Donald Trump hian hei hi US control na hnuaia. awm leh tur hian a duh em em a ni tih kha tuna a rawn au hla a ni a. Panama hian an lo ti duh lo a nih chuan a hnehchhuh ngei hi a rinawm tak zet a ni. US hian hnehchhuh han tum ta sela, China hian lawngchawlhna enkawl lai pahnih an nei ve bawk sia helai hmunah hian. Anni hian lawngchawlhna an enkawl mek te hi chan an tum a rinawm miah lo mai a, hei vang tak hian China hi an lo tang viau thei a, China leh US te pawh a indo thut tel thut thei a ni. Hei hian boruak a ti sosang chho thei viau dawn niin a lang a, a la buai zual telh telh dawn niin a lang a, khawvel hi eng nge kan hmachhawn zel dawn a hriat lo a ni. Aw le, khati chin kha ni phawt mai rawh se.